seanvala chung kwata in zawa in chibai kabu ka cheu ole tun tuma chuan nupui pasal inkara buaina recovery specialist hasani petifortan Nupa nun lo boy chindan chi sang le a chinfel dan tur chaber ber nung taka soi chu mizo tong ngatin kan lo nga thle do nanga zona thatak pakhan nen nen ka lo kala chu zona chu nge ni kan ti chuan kan pasale manupuya motena minti nata min lo ui re san hian kan ngai da mangem ti hiani zona lo om theita chu minti na kan ti hian enge om ziani rin om lo kan ti tak hi enge ni I pasal sumdonga wa vel na ani mai thei ni leng in na thoka ana tho na tanga chaw takalo ho chu bar ai mo coffee dor ai mo intiha dam turin avakala chuta vakal na chuan mei chati toinal takle piannal tak chowa mutani an pania anan in mel sak mai chule in zom na thatak mai chu thok le khatan lo nei tangala ti chuanin one night stand zan khuwa hun mangdun tur chuan thu an ti hlutani achan chuan pani hian hun than nei le to ngai lowang ti rin na an nei tlat awangin tu manan hre reng turani lo mei chengai zong nei ataka veilem lo in lai chin na mangai na le hlimna te chu nei ve ma se an nu panun chu ti hian alo om tani soulmates roommates to roommates thin lung takan in veina le anin lai chin na chu ti cha alo ne tani statistic ina soidan chuan cho rualin Nupa te hian ni khat chung thattaka income na hunan mandun chung hi minutely chi ani atimau mai chuti rualin kan na thona munai ro chuan darkar ya darkar kwa darkar somte poniang athen chu tiang khan an hunan seng chawa an tho puite ne na in lai chin na thattak an nei theina turin na satakin tranan la in lamai ro an ko puite ne income na hun than nei le loi silo ti chuan khati an tho puite ne na platonic love ti sa chak na tel lo in mangai na changin problematic thilpoi takalo her chuak ta thin ani achan chu office an na tho chung chang an soiduna ti chuan an thil ngai nat le an du zong ten soi chowa an hobby te le thil chitin reng chu an soi chho tana ti chuan an ngai nat zong te chu loin ang chho le zela in potria wa hriat na chuan nei ta anin biak pona bulpui ber chu enge ni intimacy in nel na le in pol na changin ani intimacy into me see tuwe mo chu thin lung chung ilo mu tira ingai to nai mu tira rilru om dani lo hriat tir khan chu chuan rilru veina buaina in nam hnoina hruailu ta thin cha ti chuan atopa uire na ten om taka hruailu an lo ni ta thin ani achang chuan virtual connection entinan social media tangten in zom nan lo nei ta atira chuan zaidam le fel taka tan ani thin pokani lo le kut pharte like te share te po ma se khang zong atang te khan level sang zo ka hruailu an lo ni thin ta chuan friend request akai sanga tin private message akai sang le a ani lo le mana ilo hriat to thin I high school sweetheart I bial nu hlui le bial palhui te po anyang khatia minute somthum vel online a hun hlimom taki man khan mana emotion ilo nei to thin chu aron chok tho le ta achan chu kan thluak hian emotional memory anei tlat wangani ti chuan khatia ni somthum lai chat laglova inan income ta ka chuan in online income na chu offline income na in lo chhuwa ta thin ani tuna chuan thingpui in dun tura in mu alo ngai ta lepeka chuan restaurant a choidun a lepeka phei chuan one night stand zan khat mudun alo ngai ta thin ani chung aina satak takte poni theye zona lo om theita chu hetia midang ngai zona lo thlen hian Nupa in then kherangayem teu lo mai angai o zong lo kanupui daniela nen khovel hun tin hun tang fangin kan jin kwala Nupa tuak in uire san na wanga mi mang ang tak te tran puin kan hun kan senga hetianga mi chitin le chitang te har sana chinfel tura kan be hian Nupa tam tak te rilru chuan a hle thinani ti kan hria rilru ha na tanga hlim na mutur chuan recovery kong dam chhual ena kong chuan zo ngai tlatani hlim hi tu te theu pon kan duani lom ni recovery road chu dam chuana kong chu Nupa tuak te kong zo tur chu lo ni ta chu mai ni lovin chu recovery road chu mi mal dam na le ma son na ani tel bok achan chu arin om lo azok nat na le arin om azok nat na kha in ang tlat lo adang ve an kong zo point ang lo arin om zok le na tuar zok chuan engtin nge ka ngai dam theyang karil ru ke chia hi engtin nge dam theyang engtin nge ka kal tak zelang engtin nge karin ngam toang suti rol chuan arin om lo zok ave thung chuan engtin nge keima ka in ngai dam theyang karil ru nat na tang hian engtin nge ka tal chu theyang ka za na le ka in thla na tang hian engtin nge ka tal chu theyang kan nu panun hi engtin nge kan siam that le theyang engtia ti tur nge ka shelo
an nat na tang an dam chua le na tur kong chu a hran ve an zon chua le be chuanga ani hetiang a lungai na rama tanga hlim na rama lo le tur chuan rilru na ti dam le turai be lai a thil poimo ber chu ngai dam na ni tlat ma se ngai dam na kan ti hi thil olai ani tlat lo ngai dam na tong kam hi kan hre fo to le khabu apo kan chiar na sa ma se engtia han tran tur nge engtia han ngai dam tur nge kan hre tlat lo kan nu na khung lu turin kan thei tlat lo zunia a chan chumi tam tak te hian ngai dam na to lo ber chia kan in nam noi na sa Nupa inkara kan in ngai dam du lo chuan kan in lai chin na buai noi mai ni nia khanat na ngai huat na le karil runat na te chuka ko pui hne na ka ngata a chan chuka torang khatwar ve se ka duani ka ngai dam du lo ani chuan phuba lak na atlak ta thin ani ma se ngai dam na te naw chu bible ngai dam na lo soi kha bible chuan ngai dam ro ati chu wang chuan ka ngai damang kanin belawanga malam panin kan kal zelang karil runat na zong te khan ka kalna piang amin zui zela ti chuan a ruk te a thin chiat na le nun ron na te chu kan lo nei phata a chan chu kan thin nat na te chu kan rilru kan pai reng sia ngai dam na dik tak heng tin nge om ti kan hriat chen lo wangani khovel hun ran ami tam tak council kan pe a khatanu patua khate om dan khawaina hen ka rilru lo lang thlat mai khami te nu pa kha kum som thum lai an lo in hreto kum som ni lai an lo in nei to bokani kum nga chu an in thena ma se tun thleng hian an la om dun reng thlat mai voi khat chau anu i relo voi tam takan che swal ve anu puye mo pasal chau e moni lo an panin an che swal ve khati chung si khan an pani chuan phat san le uire san ni nat zia she om zian shevek an pani chuan an na ve ni khati anu pani reng chung khan voi tam tak ani uire sana one night stand kan tiang chi te po voi duai lo an lo experience to ni achang le an in atangin an chuaka an bial nu an bial pa te hnen an khosa thul ti khan rei tak chung in uire sanin hun an mang thin a pasal zok chu angai zong ul sun bik pakhat nen phei chuan an thu takin an kal thui hle a hlau om zong in a chan chu an pa kha nung le ma a thleton na sa anu pui zok nge thlanang a bial nu zok angai na hrelo tiang khan a thletona anu pui nen in rem nan siam zok don nge a bial nu lama pan zok don a buai ani a chan chu kha chungril na na wang an nu han ngai dam le an pania in rem na han nei don khan ni thein a hrebok si lo an nu in a rilru lo ti na to lak lo boxi chuti lai kara a bial nu chu hau big le ta nei big chi possessive deu mai lo ni bok nen khatia an nu nen in rem na nei kha phal tlat lo ani a bial pa le anu puyan in rem mai tur te chu ngai thei hau lo a bial pa hne na chon warning po voi tam taka pe ni tu khat chu an pa jok chuan a le khadon chu han chiara threat vauna le kha ni tlat mai warning voi ni na chu vandalism in nu nen in rem na in siam chuan chiat na rap thlak taka thlengang ti chuani warning voi thum na chu arson kang mai chhuwa theina ni an in chu vai vuta chan tir vekang ma se khati lai khan a bial nu nen anom dun lai ania tu nge an in hal sak kha shelo a bial nu ani ti chu reng loi si a bial pa chu a phiar ruani chuan a warning top ber chu hei ani zan khat chu khatia khuma a bial pa mut lai chuan mi pa pathum ten en mai kor wa chungin an lo lut ruwa a bial nu chuan chauka sa na chu Vala khumong lama tang chuan a vitran ta odang dai tak mai hriat ngai lo o chuan a han be kwala inu puina in rem na in siam don ani chuan engkima top vekang ti pha chuan a han vit tanok nok maya mi pakhat mai korvo en silain alu a chuan a tin ran boka engma soi theilo ani a che theilo a tong theilo ani chu het taka von be nia a hlau chu khur zoi mai ni ta chuan a bial nu chu room pakhata vakala chung mi solte a bial pa soi sanghek turle a tul phei chuan tha tir hial tuma lo roi ten hena chuan poisa chu hlan ta ni kha poisa in hlan chung changa khan an zinga chuan in hnial boina lo chuak ta ti chuan an in swalta boya khatia chemten vilik kwal na lama khan a bial nu shroka chuan chemzum chuan a taipal tatlat mai chongkam engma chan man lo chuan bial pa mun na bul chuata chuan atlu sopa athita der mai ta chuan miswalte chuan a bial pa chu atal chuakang police a min report palang ti lo na wangin akut panhi le ke panhi chuan kheng betin an tlan santani anu puin dar som chuak chanchin thara tanga hriat chu huna chuan na ti tur je khan ngai to chinte in rem na chu sia mani le ta ma se an nat na chu bang chuang lo an taksa le an rilru nat na te chu zwal tel huna lo ratial tiala an nu panun hi chan tla kan ni mewem ti pon hre thiam to lo ti chuan in ohlum hial du na rilru chuan lo putran ta kum khwa atana in ban san mai chuan rilru alo om tarum ruma beidon na rap thlak tak chuan tok ta ma se khati chung reng khan in rem na nei chuan tum zel tho ti chuan counselor pariat pakwa lai an va mu boka ma se kan office an lo lu chil ma chu eng ma om ziam chuang lo ti chuan ma son na chak tak an nei the nan dam na dik tak chu kan lo fa ta
ke ni chuan pathian hmu angkhat vek kan ni thu chu kan hril pathian chuan rilru na te ti dam thesin lalpa chuan tu ma mu phak lo le thlen phak lo na po mu thei le thlen phak na lo ni theinan kong tam takashia ti chuan zalen na siam thana du om tak le damna ro pui tak chu ani telin zoi chuan an lo changta ente ngai damna ro pui zia hi mi ngai dam thei lo khan chu chuan zoi na e chia cha ti chuan rilru chu lo sak tiala Nupa nun na chu eng ti kong ma siam that thei ani to thin lo counselor eng ang khopa tam le thiam po roi mala om zia om lo wana kan pathian atang chau lo chuan damna dikim hulovang ma se pathian hne na har sana zong I thlena tuk tin ni eng moi tak lo chuak mu thei om le ni tin hini thar zel ani ti hriat thiama hun kaltai ko pui khangai to lovin tunai ko pui khai lo ngai sakta zoka chuta tang chuan hun la thleng tur hlimom tak chui lo thlir ta zokani mitam tak chuan kan hun liam ta te kan thlir na mit ngein kan malam hun tur chu kan thlira chu wang chuan in kan ko pui te kan mu apiangin hun kalta kan lo nat zia te khamin hriat chotira ma se pathian hne na phal takai nat na tanga damna dik tak chang tura hne nai ron pan khan I ko pui nen chuan a ma aya in line chin na tha zok chui lo nei ta thin ani damna kong an zo mek lain an lo ui rele an che solawanga an nat na tangin an Nupa chuan remna an lo nei felta ani ti chuan ania telin an lo tha chho tiala khatia kum nga lai divorce lo in then to chu official in nei that le chuan rel felta ni kum khat chung counseling kan pek nu anin rem tak nu a chuan in nei tir tura chan vo du om tak chu pek kania tuna hian Nupa hlim takan lo ni le ta hun khir tak la in ti na ton na te an pal tlang vek nu a chuan hei tuna hun thar le ni thara chuan an chuang kai ta ni ti chuan an mani chanchina wangin an nat na te chu mangai na an chan tira ti chuan organization pakhat chuan din ta ni chu commitment keepers in tiam na wang thatu te ti an wa ta ni tuna hian khowelian an entona tlang chi pa mei de angin an thil thati chu khovel hria ta lo ni ta ni eng ang har san na polo tok langa idam na hi mitin ten kan nei thei vekasin rilru le ti tak zeta kanin ngai dama kan thil solo ti to te pathian hne na zep lo kan pon hian pathian ngai dam na ro pui tak chu khamidar karla la khan kan chang thei rengasin ngai dam na hi awan poimo em kan soinon le teang rilru le ti tak zeta ngai dam na inin dil ton chuan in lai chin na thazok tun ma in nei ngai reng lo chu in nei don ani ti hi ka soinga mani tuna hian kan zingan lo tel thei kan in chuang hle thot le Alicia Taylor khongai takin handing ula keinin ring taka kut kan lo ben dur theina enton tu that takin vani te reng em tuna chuan commitment keepers organization chuan khovela mitam takte rilru ana sa takin na thok meka ngai dam nai kan gol berani lo ngai dam nai top na ni lo ngai dam nai kan tumram min thlentir tura mason na rabi ani zok enge kan tumram chu in lai chin na hlim na ro pui tak hlim na dik chuani in nel na dik in lai chin na thiang hlim in lai chin na dik tu nai om ang ai level sang zok ngai dam na dik chuan Nupa in lai chin na nget tak tuna ma in la nei ngai reng lo chuan ei ti thei cheusin ngai dam na dik chu takai han dai huna chuan itun manun dik lo zong akwang bang chenin tu man an mu thei to lowang chu ngai dam na dik chu takai han dai nuwa chuan pathian in ngai dam to che ti chu takin lo hreta ngai dam na dik chuan ka kop pui na min ngai dam na chu takin ka lo dong ta atia tuna chuan keima nge po kain ngai dam ve thei ta chu din mun chui lo thlen huna chuan in lai chin na dik tak tun mai lo dai ngai reng lo chu I lo dai chhota tin pathian in Nupa nun chumal som nai na vurang chewa ti chuan hlim takin in leng dun to don ani kalome